tum sang ni le som ni le panga central MSA chapchar kut ron mang tu zong zong te rang atang te headline ko chung le mun dang atang ron kal he hun ron mang tu zong zong te ma sain chi bai ka bu ka cheu raina hian rui hlo la ka filim ti thupui soi tur ni ma sela zanin ang hun a hian Vice President in lom tu soina vote of thanks soina hun ten trina chumi chukaron koppa dona roi lo la ka filim ti hi kan kumpuan zinga pakhat ani ni zan lama Central President in pakhat zo karon soi toa chu in pum khatna ani kumin chunga Central MSA kumpuan hi in pum khatna le rui lo la ka filim ti ania anu nung zo khi azan nina hian kan soidona mai ro chu hun tam kan nei lo wangin thui tak kan soi lo wanga in rui lo la ka filim ti hrim hi keima mi malbi ka chuan ka soi ngai lo zong tak mai nia he thu bui mang hian ka soi voi khatna tur ani don ani ti chuan USM zo te hian rui lo la ka filim ti chungchang soi le ngai thatur hian kan hun to rengem he rui lo la ka filim ti thupuya man hi atul rengem ti kan ngai tu ngai o ka tia tuna hian rui lo la ka filim tura inzir tir te infui te hi angai em ti te kan in chut neu chuan tun din huna chuan tam tak chuan angai in kan thivak lo po ni mai the ni tin ama sai rui lo ti chu enge ni renga rui lo chuan enge huam ti te po hi e kan chut ngai o ka thelawa rui lo han ti chuan e mi thiam te nan hril fia dan tlang lon bera chuan mi in rui dumna awanga athil ti te hi ani tin a toy theyang berin kan soi theyang dam doi zong hi rui lo ani vek kher lo a chan chu rui tuma an khoi ani lem lo chuan rui lo chiar ani an lem lo ani dam doi kan tia mizo te chuan dam doi hi eng tianga ming he tianga soi tang nge kan ti chuan dam na doi ti na tang ani local ania chu dam na doi chu min rui tuma a ea a injection a in chi wa in so te mo a ni me mo khatiang ani chuan atan rui hlo ania chuan zu te po aniang chu hei zu chung chang pe chu soi tur hi atam em mai ni abigin mizo culture a hian zu hi a bet tel de ro le nga la mizo ten tun ma chuan zu hi hil thalawa kan ngai san lem lo mizo nun phunga hian mizo culture a hian zu hian din mun poimo tak mai a changa man lai chuan zu no pui dom phachin le lal zu pui kil pha lal zu pui dot phachin te chu mi ngai san an ni tunai a chuan zuin thin kan ti chuan mi ngai nep kan ni le to tlat mai ro chu enga tinge chu tiang khopa tun ma kan ngai san zu chu tun la ya kan ngai nep le na chan kan ti chuan azu kha anep anilo keimani mi hring nun phung le keimani mi hring khosak dan le rel bol dan te kan sa khuana chungchang ate thilin thak danglam na satak lo thleng chu wang chuan kan lo kan ngai dan hi alo danglam zo ta ni zu hi soi tur tam tak oma abikin mizoram lama te azu mai pon ni lo rui lo hrim hi kan mizo om tam na Mizorama te Manipur lama te chuan an buai pui hle ti kan thria amaro chu America lama chuan hei tuna thri chuan mizo te hian rui lo hi chu ti te chema do bur ngai le buai pui tham turin min la ti buai san lem lovina langani kan rui lo khoi langsar ber ero chu zu ania chuan drugs ti te chuan lo ve mai thei chiar tham ting chuan amai ro chu kan tam san lem lowang zu in ero chu kanom ve zeu chu po apui tling china hian ani yang chuan zu
hi kan rui lo khoi chu ani deuh maya amai ro chu ti chung chuan rui lo la ka fi hlim ti hi MSA hen engwangin nge tumina hen kumpuan apuan kan ti chuan ti dam ain in ven hi apoi mo zok a tha zok ani ti hi kan ril ruwa kan hriat non le tan ama sain thain ka hria a chan chu tuna hian ti dam em ngai khopa tal buai hi kan la tam lo ni mai thei ma se hun reivak lawa hian tuna kan che vela khosa te ang hian kan fa te hi an tal lowang ti tunge soi thei USA hian rui lo khoi hi mi som pan kum som pan ni atanga achung lam te hian rui lo hi an khoi to ni kan fa kum som pan ni te kha han ngai tu teu no pang chum chiap a kan la ngai ni tru amai ro chu herama chuan rui lo khoi tran to kum ani tlat mai ni high school a te rui lo an khoi tran to chung chu kan fa te kalna ni tun la hian atlang pui thuin USA hian rui lo hi high school vel bor en chiruk chi sari bor vel te hi an man lar le an khoi tlang lo na ni an ti nge ni chi hi tam khop mai kan khiat sen ani lawa tu diang chuan hey USA hian an soi zau ta zeli la drugs man lar zual deu drugs pon lo rui lo man lar zual deu te chu ama sabera chuan alcohol mizo in zu kan ti mai hi ani anga alcohol hi 86 million in an in salutuka alowalu chuakin kan ti don nge nasamang khenga in anni chuan marijuana hey kanza si chau bis antiam ko dan chi sang atama heng hi 18.9 million sin an mangsual bokani chubaga drugs kan ti shim chemical damdoi mansual chi sang hey cocaine te heroin te methamphetamine anti met anti ang chi te an yang chu chi sang a then hey Philadelphia vela an mansual random doi ang chi te pon yang chu khang song khatiang rui nana mang drugs mansual drugs abuse so hi 48.5 million chu sang ni le som ni le pathum ni kum masa a an chu da tanga mansual te ania chung mangsual tu da chu kum som pani le achung lam ten zuk niam le chung ti ho kara chon tu nan kan fa te kan an leng mek tu na pui tling te hi chon kan buai pui vak lo ni mai thei ma sela kan malam kan future a hian i kan fa te ma khuwa tur hi eng ange kan shalo tu na fel tak le thatak anga kan ngai la hian arukin an lo tran to poni theisin chu wang chuan tun hun atang hian ti dam ngai lova pumpel thei tura Mizo Society of America te hian ma kan lak hi angai tak zet ani rui lo that lo na hi tam tak soi tura oma kum tinin USA hian drugs overdose awang hian mi nuai khat chuang an thizia ani in zuin na sat lutu ka wangin mi nuai khat le sing riat vel an thizia bok oi le mai hey zuin shim hi anam shim chu sual kan ti ni mai the then kha chuan amai ro chu zu hi ama ringo chuan entin nge pulal deng na ti kha sual ati pon lo sual at poti the sual lo po a tha tho lom poti the ma se chu wang chuan soi dan thadeu mai a hria zu hi thil ani ati top mai na mai ani chu wang chuan go ran upa te pon at tem hlek te chu kan tem hlek lo ma chan chu sakrame na hian ka uain hi kan tem ve hlek lo ma sela khang ang ho kha ro ri lo la ka filim kan ti chu ni ve tho si ni a chan chu rui lo ka tira kan soi tong khan rui lo ngai rui lo la ka filim lo te chu rui tuma awanga kan thil ti te hi rui lo ani tlat awangin khatianga rui tum chi ho tan khan rui lo la ka khan an afilim thei lo ni ti chuan William Shakespeare an tin nge zu hi soi mi fing chuan tuisik a ina adu tok mai thi ati chu wang chuan kha zu a soi na ni a mi fing pa ngai tan chuan zu hi chu tianga
han man so le han in vak chi ani lo zia an se thira ni mi fing tak tak te ke hei philosopher lar tak tak ten chu tiang chuan zuwa ringot po hen kan mi zo nun punga soi tur tam taka oma tun ma chuan ithi in tor puinan te lu in sun puinan te saka in lom puinan ta tan te khuang choi chong chen kuk ni van wang tha in ti limna tan te huai sen choi moi na tan te tlom ngai choi moi na tan te an mang thina thil tangkai taka an mang thina ni chu tiang chu ni ma sila tun lai chuan tam takin kan buai pui thi kan buai pui to chu at na lo kan mang to thina ni apoi ema amai ro chu mi hring te azir hian kha zu kha thil thataka le thil thalo taka aman thei thina ni chuan rui lo rim hi a that lo na tam tak hi soi tura oma ani na taka chuan kan han rui chuan ma ni na ang lo takin kan lo lang to thina rui bel bual to te chu mi fel tak po kha buai na siam ching te lo ni to thina ni chuan midang ti buai tu alo ni theya chuan kan nun ti chetu ni lekha thiam sang tak ni thei tur kha rui lo wangin mi en dong le mu sit oma alo chuak theya tin chung kwa ti ke dar tu ani a chuan nam chak lo na thlen tu ani red indian ho hi hey native american ho hi kan thri nem tun ma chuan he rama ram lo lu ma sa tu ram nei tu te an ni a mai ro chu europe mi ngo ho ten raman ron la a an huai sen ema chem te le thal man an thiam an tum hok an hamar man an thiam zia te kan thria ni tu tiang khopa nam huai sen le to khir chu an ni ma se sa phoin enge an nun tam tak an ti chiat na kan ti chuan zu ani zu an pethin zu an du ema chu zu mang chuan an nun an ati chia tiang chuan ol sam takin an ne thina ni tu tiang chia chuan zu hian nam tam tak alo ti buai to thina ni ten nun na suat tu ma ni nun na po lamai tu midang nun na po lamai thei tu chu tiang khopa thil thalo rui lo hi MSA Mizo Society of America te chuan kan ti lowa hemi laka kan film mi apoi mo ema ti chuan eng vai nge chu tiang khopa thalo si ta chu kan khoi fo thin kan ti chuan no pan lai ti du da tuar tu te amma sabera chuan no pan lai thappa ngai taka enkol na donglo khatiang chi te khan an ti ma bi ka ti du da le ngai sak tuar thin te tin mi pat mei chiat na hum sual na dai to te hian an khoi ma bi ka tin in tha chon na nu le pa zuri lo ti to thin te farin te atang ten tin nu le pa rui lo ti to te khami te kar seilian ho tang te khan fa te ne na rui lo khoi theina chance asiam tam em ani ten in chung khura in fuina le in zirtir na thato kan nei lo awang te hian rui lo tam takin kan ti pha thina ten thian te ne na tangin thian te nan tia ti ve chin chang na te ti lo chuan hey rol thar te le rol ho de tan bi khan thian te nan lo tia ti ve lo churwal pol lo na ngai na auma hang ang te kha a thalo em ani tin ril ru dam lo na lung oi lo na le lung ngai na nei thin te hian an khoi tran thin bok an tia ni hey anxiety te stress kan tia mani khatiang chu sang ril ru dam lo na nei thin te khan rui lo an khoi na ma em bok ani chu tiang chu ani wangin eng tin nge kan invent chawang kan no pan lai kan fa te hi uluk taka kan enkol tunanu le pa te na poimo khop maya an no pan lai tangin in kan zirtir that apoi mo rui lo la ka film turin tin hey tuna rol thar ron ni ek thote kan fa rol thar ron ni ek thote me chiat mi pat na la ka an film thena la kan in zirtir that angai bok
tin kan thian ten an lo ti ni pon ti ve lo ngam kan ni na kha nakina kan in chir lo na tur le kan lom na tur alo ni zok do na ni chu tiang chuan kan ril ru hi adam theina turin pathiana kan in nga pathiana lung oina kan zon te poi mo ema tin chu mai baga thatta kan na kan tho te po hian thoven na te lo oma kan ril ru kan ti eng thol thiama a eng zong thil kan clear thiam te hi apoi mo tak zet ani dia chu tiang chuan soi tur tam tak oma zaina hen kan soi vek seng don lawani kan chu tiang chu kan soi thei tlang pui ni sela rui lo la ka hian film turin mizo te usa mizo te hi tran kan lak so apoi mo tu na tang hian kan ril ruwa kan puta poi mo ani lo chuan kan fa te ke kan tu le fa ten rui lo la ka an buai to nuwa rui lo la ka film ti kumpuana puan ni chu asot mo deuh to do na ni chu vain tu na tang kumpuana kan nei hi atla mar ran lo ni kan che vela hian rui lo khoi an tam lu tuk usa rui lo lu na sat zia kan thria tu na hian kan fa kan rol thar te hi lai lei lon zo sual mai thei lak chunga kal ang ani an zo pa sual pai pal vai chuan an nuai tlak long theina ang ani tu nuna chuan an kalmek lai hian film khur taka kal tura kan zirtira kan fuyanga ya chu rui lo lipuya an tlak lo nan chuan zaina hian zaina ron kal zong te kan hin fui thar du ani chu tho khatna ni sela tuna chuan lom thu soina lam toi te kan soi le lokanga hey MSA chap char kut Iowa in an thlenga nakina Iowa branch president te chuan ron soi thowanga amai ro chu central MSA tang hian lom thu soi sen lo hi a omani masabera chuan pathian hena lom thu soi angai tak zet voiniang hun tha hun zalen kan mang theite boruak in fiamna ta na nuam tok lu tuk tak mai ruwa le thli pui pon ati buai lo nuaya hetianga kut kan mang thei hi chunglam na tho ani ti lo thei lo ni chuan kan program te luang takin kan mang thei zela heng te hi lo mom ema then athleng to branch Iowa branch te hi an chunga lom thu kan soi du thei top an chua an branch in dialogia te ro rel ol lo zia te hetiang kut pui thama chuan chan vo le mo phurna in pek le in semzai a ol lo zia te a thleng thang vek kan nia kan thriani chu tiang kara chuan thei top an chua tiang hian za puyom lo takin he chap char ku thi lo an lo thlenga nimin lama te in fiamna le in zorna te lim takin hun kan manga voin thlengin kan la chun zoma chu tiang chuan he hall chunga la moi tak te zai moi tak te thu soi tha tak te ngai tha thei turin program felfai takin an ron duanga tiang chuan athleng tu branch te chunga hian soi tur tam kan soi vek seng lowang an chunga hian kan lom ani top mai ti kha kan soi thei ni se chuan MCI ko ran chunga lom thu soi tel ka tua hey Iowa hian MSA branch ding ma sela ko ran hian an thlop threm ema ko ran dang po ani tho a begin MCI hi tukin lama an biakin kan man in thanna tan te kan manga chuan committee na tan te kan manga tiang chuan an phal takin an bung rual le an building min man tira then in khom na khan an program set kha kan lo hrianga chap char kut program ang main an ron seta kan thu soi ngai thak that zia te kha kan hria turu tiang khan voinia biak in lama poni sela chap char kut program ang deuh lir in hun kan la mang theya khatianga MCI ko ran te an in pek na khan kan lom ema chu tiang bokin ko ran dang te po an chua kan lom tin Iowa khutlang mi puite mi khual te zo taka in thlen na hian kan lom ani ti kha kan soi le bok tu chuan state sang atang ron kal he kut ron mang tu te hi kut ti lo tling tu te in ni ti hi kan soi du in ron kal na hla Iowa te chu Texas le New York lama tang te chun a hlat zia kan thria
Maryland atang pun alat zia kan sia chuan van ten non kal thona ten tiang khan ma ni hun le sum senga he in ron kalna in ron in sen so na hi a thon lawani ti hi zaina ka soi duwa he atheng tu branch po ni sela mun la tang ron kal te po ni sela he chap char kut in hun le in tha in sum le pa in sen na te hi in nam tan ani khatiang khan seng tu talo sela he America Commonwealth puya hian mizo hi atham ral mayang hatia kan sen na le kai pek na kan hun le kan tha kan sum le pai kan tho khom na kan ril ru kan ngai tu na kan sen tlan na te khan he zo nun par moi he kan nam nun zia le kan nam hi tun thlengin ala choi vul zel ni hitru alo mom em ani tin abik takin kan zai thiam te le kan host te an chunga lom thu kan soidu kan som na tlom tak min ti hlot thin chaka he huna an chan vong ne takin ni zan train an ron mang chawa abik takin tlangwal are sa phe chu tlangwal jela ro sang pe chu del hiya at dam lowa dam kor le dol dang takin aron thlenga chu diam bokin laila ki te po chaw takin an ron thlenga tiang khan he kan som na tlom tak ti hlot ling tur hian an hun le tha an sum le pai te segin he hun hi min ron man saka chu tiang bokin ma feli te pa fa po kan som na hlom tak min ti hlot lin saka he chap char kun min ku thi min ti phui sui em ani chuan kan soi photo thin angin sponsor tu te zong chunga khan lom thu kan soi le du ani lom thu soi sen lo tam tak a om tu na ka ron soi te kha tlang lon pur ani kan soi bak soi mai tam tak po ala om ti ka ria ma se ka soi vek seng lawani ma sela a hle he chap char ku hlot lin na tura eng kim mai poi mo kil khor eng ang po ni ro se kan lom dan kha a in ang veka in zawai chunga khang ho zong chunga khan he chap char ku hlot lin na tura ta na thil leng kim ti tu tele eng kima khan kan lom em ani central msa chu ti kha kan soi du ani msa vul zel ro se kalome